Video tharnen kalokir le ta e tunruma chuan kumsang ni som panga a ti chua movie munom tak mai first love ti chu kan thirin kan ngai thlau le don ani rol thar har le ngal tak Alexa chu tui tak khian alo lamu hi la anu le pa te hi in thren to in anu bula zok Alexa hi a oma Alexa chu apin dana chuan lo lamu hil rengin anu chuan aron soi har nok noka school kal tur chuan anin nor chuak vele shramani ma se Alexa chu school a po chuan le khazir reng aril ruwa a om lova class a chuan thove ma se a thian tenen chuan anin fiam kol renga chuta anzir tir tunu chu thin remin Alexa le a thian te pahnih chu pawna halova chuak turin a shila pa ka chuan an thian thuma thuin an pia chuan nula pathum te chu an ron kala chung nula pathum te chu an pia na tha in an mel po an pe thalom hle bok chu wang chuan Alexa te thian thum po chuan in nula pathum te chu an zui ve ngala supermarket lama chuan anin zui lut ta zelani nula pathum te chuan in beer hi an leya Alexa te thian thum po in beer le ei tur kamram lam chi te chu an lei ve ringot bok chuta Alexa te thian thum chu supermarket atang chuan an chuaka nula pathum te kha tlangwalu kol te chuan in lo chai kol velin athil mu awang chuan Alexa chu athin rim hlea ma se engtin ma chuan vati chuang lovani ti chuan nula ho te po chuan in tlangwalu kol pathum te in fiam tur hmun lama chuan an kalpui ta a Alexa te thian thun po chuan an zui ve zela ral khata tang chuan an lo thiru reng ani Alexa chuan in vikai thla chu alak sak char chara in lama a ho nu chuan thalak le video a record te chu a en let mai maya chuta FB lama chuan lutin vikai ming chu azong ngal wata atopa topa chuan a hmu ve mai bok vikai thalak upload ho zong zong te chu a phone a chuan a download ngal vek boka atu ka chuan Alexa chu dar thlanga hian uluk taka in thlekin vikai a hmu khun a thu soi tur ang te chu a in puat cha lok veka chuta vikai lolan hun chu metro station a chuan lo ngai chang reng bok reuh lo nuwa chuan vikai po chu alo thleng ta nge ya ma se Alexa chuan in bele ngam chuang hau lovin biak chak si bengam box si lo ang khan a oma vikai kalna lama pianga chuan kal ve zelani vikai chu zui ve zelin vikai tin thleng chuan a zui thlenga ama a amu to tho tlangwal swal rol chi brok ho te kha mule in ani ho po chu vikai te chena building a tho chuan alo om ve reng mai hi alo ni vikai chu anzinga telve tur chuan tlangwal ho chuan an lo soma ma se vikai chuan shilo ang magin anin chung lam chu alu san ta de ani chuta tlangwal ho chuan Alexa chu awin an lamakal tur hian an kawa ma se Alexa chuan du lovin atlan sia san ta de mai in lama a hole nuwa chuan Alexa chuanin anu le mi padang lo in kom chu a hmu'a chu pa chu anu bial pa ani chutia anu le abial pa te a hmu awang chuan Alexa chu lung ni lovin hla chu angai thata deya chuta anu chuan a fapa chu apin dan chunga hian ron enin thu soi pui chu atum ma se Alexa chuan anu thu soi tur chu alo e thak sak du ha lo thunga apin dana tang chuan chuak din anu bial pa in anu ompui tuma athlem lai vel chu a hmu'a ma se anu chuan alo du lawani ti po a hmu bok ma se anu bial pa chuan ti luina hmang devin Alexa nu chuan a beng popa anina tanga chuak tur hian a shil ngal nal nal bok chumi nuwa chuan Alexa chu apin dan chunga lut le in vikai thalak te chu a en non le a atu ka chuan a thian tenen vikai te in lama chuan an kal tlangwal swal rol hau ril ru lo lak pen nan a thian te chuan music ring takin an lo play boka an chei buai chungin Alexa chuan vikai te building chung chu alut thei ta ni tukver bula chuan Alexa chu thuin vikai hnen a thu soi tur te chu a in puah cha masale te te a chuta tukver atanga an thir chuan vikai chuan a in lam aron pan le me ka ni ti po a hmu bok ti chuan vikai lo lu hun chu alo ngak tarana ma se vikai chuan elevator aman de awang chuan Alexa na lo chang fu thei ta lo man mo takin vikai nan man tum chuan atlan chho ngal wata ma se van doi thak takin vikai chuan a in chung chu alo lut fel man ta chia chia tho mai Alexa chulung nur hle in kal le mai a han tuma ma se a tho lai tak chuan vikai chu nom nok vel pai tur hian alo chuak vele chia bok an pahnih chuan anin tok chiang dun hle ma se Alexa chuan vikai a hmu chia chu eng ma soi chuak le thei talova vikai point murengin Alexa omdan chu makpo atilet ling hle ni
chuta Alexa chu in lama hian hole to in FB lama tanga vikai biak chu atum ta zoka vikai thalak te chu athir pa rek bok vikai posa tang chuan an building a garden party bo sei thina ni ti chu asheta a chu vikai biak theina tura ta na hun thalu tuk tur chu ani achian te somin vikai te building a chuan kalin tuk vera tang hian an lut ruwa party na chuan vikai le achian nula dang te chu an lo ding hawa Alexa chuan in vikai chu wa bethorin lamdun puyan awasoma vikai bo chuan lorem ti in an pani chuan lam chu an thai dun ta ma se an zamin anin en thadu reng lawa an lam zwa chuan Alexa chuan achian te chu an om lawani ti chu a hre chuaka chuta vikai po chu a om to hau lawani ti a shebok kong kabula ading reng lai chuan vikai thian te zinga pakhat chuan ro serin vikai in ama chu thilanga mote te soidun pui tur anei thu hi aron shila Alexa chu shruain an kal zel amun an thlen chuan tlangwal sual mel tak te chu an lo om reng maya an hnunga chuan vikai po chu alo ding ngoi reng bok achian te po kha tlangwal sual ho chuan lo soi sa shep to in ama chu an soi sak dot le turani ti chu asharin ran tamaya in lama a ho nu chuan anu chuanin a hliam nei awangin Alexa chu alo an khum chiam mai boka Alexa chuan apa chu akola ani nen chuan in bedun de wangin ama chu ngai to om ani lo thule ma ni in chingfel thei rual ani to thu chu ashila atuka chuan vikai thalak akol ho zong te chu dilitin ban san zai rela tumani a thian pa nen chuan video game te khelin riludang put chu atum to hleya balcony a an din lai chuan vikai le a thian te pahnih local phei mek chu amu Alexa thian pakhat zok chu tualama thleng oma chuan lo thu in vikai te thian ho chuan an lo bia Alexa te chen address chu an zot ani vikai te chuan Alexa te in chulu chhavin a thian pa zok chuan vikai te chu alo dong songa ma se Alexa ero chu a chuak velo Alexa thian pa hnen a chuan ni zan lama thil thlenga wang khan thu pha an choya an ma ni kha an soi sak mai lo chuan vikai te thian ho kha tlangwa swal rol ho khan nasa taka khoi an tum wang ani chuta lekha pakhat Alexa ta tur bik chu pek sak tur hian an hlan chhong boka Alexa thian pa chuan vikai lekha thon chu Alexa hna chuan a peya a chunga thuin ziaka chuan ngai dam dil na le vikai phone number hi alo om Alexa chuan lekha a hmuwa a chiar zo chi chu a hlimin a zuang tora a hnuwa chuan Alexa te thian thum le vikai te thian thum chu leng chuakin nuam po an ti tlang hlom hle zan lama Alexa ne vikai anin lama thla atum lai chuan tlangwal rol ho khan an lo hmuak ran maya vikai chuan in Alexa chu tlan chiat pui ngal watin anin chunga chuan an lut thuaya a chung te nen a chuan Alexa chu ain hmel sha tir ngal bok vikai chuan in Alexa chu apin dan chung lama chuan hruai chawin reilo te chung an hanin belum lama a hnuwa chuan chuak le watin vikai chuan in Alexa chu elevator omna thleng chuan a thla chuta avoi khatna le ama saber na ni turin an pani chuan in thlel takin anin fop de wang mai building atanga Alexa a chua chi chuan tlangwal rol ho khan an zui vele ngala khoi tuma anin tin tu lai tak mai chuan police ho wa kwal chuan an ron mu fu hlau mai le officer chuan Alexa hna chuan boina a le lo chu aron zota Alexa chuan in chung mi te ho chu a thian te ani thu a shil ta dai ani police ho hna Alexa an ma ni a hek tak si lo wang chuan tlangwal rol ho po chuan in Alexa chu an kaltir ve mai boka atuk ni chu loin her chuak le in vikai chuan in Alexa te in lama len phei chu atuma a mel te chu a ma ai zong olokin a in chei luawa Alexa point apin dan chung ta chu a thei ang lo ti fain vikai muak tur chuan metro station lam chu apan ve bok vikai nen chuan in lama chuan let phein Alexa nu chu alo lo hlok maya pindan lama chuan lut chhavin an ti dun mela naute andom dun set bok romantic music play chung chuan Alexa le vikai te pani chuan lam an thai duna mi pa le mei chia thisen chak thalai om dun na chu mai reng thei lovin anti sa chak na so sang lutuk tak mai chu puitlinin lai khum belin angel te fan ve phak lo ram nom le hlimom chu an fang dun ta ziai mai ani atuk zinga Alexa nu alo ho chuan an thutlenga mei cha thil ve lo om chu a hmuwa afa papin dan lama chuan lu chhavin Alexa chu angai ven chuta pindan chunga Alexa le vikai te in ngai taka an lo mudun rial hi a hmuwa
Vikai chuan in Alexa nu chu lo mu ve chi in a zak hle mai a chan po thom no engma in bel lova hring nun dam lai par an lo tan wang khan ania Alexa nu chu pindan atang chuan chuak thuain a trap ta vak vaka Vikai chuan a thuam no te chu in bel ngal sok sokin Alexa chu a kai thova anu chu alo ho to thu le an omdan engkim chu a mu vek thu a shil bok Alexa chuan rang takin a thuam no te chu a in thol ngal zung zunga pindan atang chu chuak thuaya anu in an in alo chu asan fel chi chu a mu a fa pa mel chu a mu pai lo wang ani ti chuan Alexa chu pindan lama chuan let le in Vikai nen chuan anin ena an nui don saka ti chuan movie po atop ta ni